Tihdam rawngbawlna, Bung 28 na, Mahni ina rawngbawlna, Mihring siam that lehna leh chawikanna hi mahni inchhungkhura intan a ni. Nu leh pa te hnathawh hi a dang zawng zawng to bul ber a ni. Khawtlang hi chhungkaw eng emaw zat finkhawm a ni a, tichuan chhungkaw hotu ten an siam a nih chu. Thinlung chhung atangin nunna a lo chhuak thin. Khawtlang leh kohhran leh hnam chhungril ber chu chhungkua a ni. Chutichuan khawtlang thatna te, kohhran hlawhtlinna te leh hnam pum hmui ngilna te hi chhungkaw awmdanah a innghat a ni. Chhungkaw nun pawimawh zia chu Isua nun atang khan a lang chiang hle a ni. Van atanga kan entawn atan leh zirtirtu atana lo kal chuan Nazareta chhungkaw pakhat member niin kum 30 a hun a hmang a. Heng hun chhung zawng Chanchin hi Bible hian a sawi tlem hle. Mipui hip khawpna turin thil mak tihna pawh a nei lo. A thu ngaithla tur leh a hnung zui tur mipui phawk lek tak pawh an awm bawk hek lo. Nimahsela heng hun chhung zawng hian Pathianin a hnathawh tura a ruat chu a thawk reng a ni. Keimahni ang bawkin chhungkaw nun rawn ṭawm ve, chhungkaw inthununna hnuaiah te kun vein, mawhphurhna leh phurrit te pawh phurin a khawsa a, chhungkaw tlawm tak enkawlna hnuaia awmin kan tawh fo ṭhin ang chu a tawk ve ṭhin a. A fing deuh deuh va, a lo lian telh telh a, Pathian leh mihring duhsakin a awm deuh deuh va. Heng hun chhung zawng hian midang khawngaih leh puih nan a nun a hmang tluan chhuak parh a, a tangkaina leh a dawhtheihna chhel tak te, a huaisenna leh rinawmna te, thlemna a do theihna te, a hlimna leh muanna engmahin a tihbuai theih lohna te chuan rilru a khawih em em a ni. Chhungkuaah boruak hlimawm leh nuam tak a thlen thin a. A nun chu dawidim ang maiin vantlang zingah thil ti thei a ni. Tumahin thil mak a tih thu an sawi ngai lo. Nimahsela thatna hmangaihna hahdam thlak tak leh chakna pe thin chu thlemna tuar te, damlo te leh mi beidawng te tan a luang chhuak reng thin. Huang tau lo takin a naupan tet lai ata midangte tan rawng a bawl thin a. A hetih vang hian vantlang zinga rawngbawlna a han neih tan tirh pawh khan mi tam takin lawm takin a thu an ngaihthlak sak a ni. Chhandamtu hun tir lamah chuan thalaite tan entawn tur a tam em em a ni. Zirtu hlir an ni. Nu leh pa te zawng zawng tan thathona an ni bawk tur a ni. An mihringpuite chawikanna hnathawh tumte zawng zawng tan chhungkua leh mahni thenawm bul hnaia tih tur awm hi thawh hmasak tur a ni. Chhungkaw dintu leh enkawltute thawhna hmun aia hmun pawimawh zawk dang khawimah a awm lo. Nu leh pate hnathawh aia ropui zawk leh hmawng thui thei zawk mihringtu te mahin an thawk lo. Tunlai thalai leh Naupangte hian nakina kan khawtlang awm dan tur hi an ti lang a. Tunlaia kan thalai leh naupangte awm dan tur hi chhungkaw awm dan a zir a ni bawk dawn a ni. Mihringte tan an che thlentu, suahsualna, lungngaihna leh natna tam ber te pawh chhungkua a inenkawlna tha tlakchham vang a ni thei hle bawk. Chhungkaw nun chu thianghlim leh dik tak ni sela, damchhung mawhphurhna, Phur thei tur leh thil hlauhawm tawn thei turin fate hi chhungkua atangin kal chhuak thei bawk thin chu ni sela chuan khawvel hi a va han danglam dawn em. Thil chin tha lo bawia tangte siam that nan an bei fo tawh thin a, a hranin hmun te pawh din a ni tawh thin. Hetiang atan hian tha tam tak leh sum leh hun sawi sen rual loh sen pawh a ni tawh thin. Nimahsela, hengte pawh hian mamawh lian tak te chu an la phuhruk tawk chuang lo. Rah chhuah an va nei che em? Sawtpui ta hi an va han tlem em? Mipui hian nun dan tha zawk neih an chak em em thin. Nimahsela, thil chin nghet tak bansan turin huaisenna leh tumruhna an tlachham em em si. Beih peihna leh thahnem ngaihna te, hlauhna te an nei peih tak tak lova, tichuan an nun chu a khaw lovin a chhe zo thin a ni. Chutiang chuan mi rilru chak ber ber te, tumna sang tak leh thil tih theihna ropui tak tak nei te, pianpui tlinna leh Lehkha thiamna an neih atanga dinhmun sang tak tak leh mawhphurhna pawimawh taka ding thei te chu an tla hniam a, he khawvel leh khawvel lo awm leh tur atan mi boral an lo ni thin. Insiam tha leh ta te chuan mi pangngai an nih leh theihna tura an beih dan chu harsa an va ti tehlul em? An dam chhungin an taksa derdep takah leh tumna leh rilru chau tak leh an thlarau chak lo takah chuan an sual turah chu mi tam tak ten an seng thin. A tir te a bei nghal vat chu ni sela, thil tha lo chu hneh a va awl zawk dawn em? Hetiang hna hi kawng tam zawkah chuan nu leh pa ka va innghat a ni. Khawtlang pum cancer ang maia ti tawp tur hian bei ni se, an fate thil chin leh nungchang siam dik tur hian zirtir thintu nu leh pa te hian ngaihven leh zual sela chu tun ai hian a let zat zetin thil tha a chhuak ngei ang. Thil chin than, suahsualna chak tak leh rapthlak tak thlentu hi thil tha lam atana hmansak theihna an nei reng si a. A lo chhuahna bul an ni a, hruai dik theihna pawh an kuta awm a ni. Nun hrisel leh hlim tak lungphum chu nu leh pa te chuan an fate an phum sak thei. Thlemna do thei tur leh nun kawng harsa tawn tlang tura chakna leh huaisenna neiin An chhungkua atang chuan an tir chhuak thei a ni. Pathian chawimawi tur leh khawvel tan malsawmna ni tura an nun siam tumna leh tih changkan duhna nei thei turin an ti chak thei. Chung lam ropuina atan a sur a sa hnuaiah pawh an ke atan kawng ngil tak an sial sak thei bawk a ni. Chhungkua a thil tih reng reng hian chhungkaw zinga mite bakah nghawng thui zawk a nei thin. Kristian chhungkua hi zirlai awmze nei tak nun dan dik tha ber bulpui tarlanna a ni tur a ni. Chutianga tarlanna chu khawvela thil tha thlenna tura thil ti thei tak a ni ang. Sermon sawi theih zawng ai pawha thil ti thei zawk daih chu Chhungkaw dik tak hnathawh hi a ni. Chutiang inchhung atanga thalai kal chhuak te chuan an zirlai zir te chu an pe chhuak ve chhawng thin. Chhungkaw dang te zingah awmdan duhawm a tak an lantir a, chutichuan khawtlangah thil tha an thlen thin a ni. Kan in te hi midang tam tak tan malsawmna ni turin kan siam thei. Kan inkawmkhawm dan te hi khawvel tih dan zul zui a ni tur a ni lo. Krista thlarau leh a thu a zirtirna ang zawk a ni tur a ni. Israel ten an kut zawng zawngah khan mi rethei te, mikhual te leh Levia chi biakbuk rawngbawlna a Puithiam thachhangdawltu te leh sakhaw lama zirtirtu leh chanchin tha hriltu te ho chu an telh ziah thin. Chutiang chu khawtlang leh sakhaw lama puipun hlimna tinrenga an hawihhawmna zar zo tura mikhual anga ngaih an ni. Chutianga hawihhawmna leh lo lawmna chuan missionary nurse te leh Zirtirtute khawsak kawnga phur rit tak nei, nu thawk rim tak te emaw, tar chau leh chak tawh lo, in pawh nei mumal lo, rethei taka khawsa leh beidawnna tam tak tawk thin te tan thlamuanna leh hlimna a pe thei ang. Chhunah emaw, zanah emaw ruai i ṭheh hunin i ṭhiante, i unaute, i laichin te, i veng hausa te chu sawm suh ang che. Chuti lo chuan an sawm ve leh ang che a, an ru leh kher ang che. Ruai i ṭheh hun chuan pachhia te, piangsual te, ke bai te, mitdel te sawm zawk ang che. Tichuan, chung ang chuan rulhna tur che an neih loh avangin i eng a thawl ang, mifel te thawh leh hunah rulh leh i ni dawn si a. Heng mikhual te hian inphur an ti rit teh chiam lovang. An tan senso hau tak leh nuamsa tak pawh inngaihtuah a tul lo vang a, pawn lam thlira ropui taka tih pawh tum kher tur a ni bawk hek lo. I meilum ai tur lek pawha thinlung taka sawmna te, i dawhkan bula thu tur emaw, tawngtaina hun remchanga malsawmna dawng ve tura sawmna te pawh chu heng mite tan hian van temna ang mai a ni dawn a ni. Mahni chhungkaw bak kan ngaihtuah tur a ni. Mahni inchhunga midangte tana malsawmna chantirtute chuan hun remchang hlu tak an nei thin. Khawtlanga kan thil tih theihna hi a ropui hle a, kan vela mite tanpui nan kan duh phawt chuan kan hmang thei a ni. Kan inte hi thlemna tawk mek thalaite tan inhumhimna kulh bing atan kan siam tur a ni. Khawlai vela teiral mai mai an tam em em si a. Thil tih theihna tinreng te, mi hneih theihna kan neih reng reng te hian he khawvel leh khawvel lo awm leh tur atana an tawpna reltu tur duhthlanna a neih tir mek a ni. Sualna hian a thlem reng a, it awm leh mawi takin an lang thin. Sualna lama kalte chu nuam awm tak leh duhawm takin an lang a. Innei lo thalai ten min chim vel a, innei tam tak te pawhin an in te chu sual lak ata inhumhim nan an hmang bawk hek lo. Chuvangin thalai te chu sualah an pil bo thin a ni. Kan hmuh phak rengah te hian an boral ta thin a ni. Heng thalai hian khawngaih an ngai em em a, hawihhawmna tawngkam tlem te han sawi te, ngaihsakpuina hlek te pawh hian thlarau chimtu thlemna chhumpui a tihkiam sak dawn a ni. Van lam chhuak lainatna puin a dik sawi lanna chu Krista thu ang duhawmna leh pawimawh tak a ni a, chung chuan an thinlung kawngka a hawnsak dawn a ni. Thalaite hi kan tuipui zia kan lantir a, kan inchhunga leng tura kan sawm thin a, chhungkaw boruak hlimawm tak kan hip tir fo chuan thalai tam tak te chuan kawng dik hi lawm takin an zawh dawn a ni. He khawvel hi vawikhat theuh chauh kan kal tlang thei. Kan hun neih lah a tlem tawh em em si. Hawh u, kan kal pelh pah hian a hlawk theih ang bera hman i tum ang u. Thawk tura min kohna hna ah hian hausakna te, khawtlanga mi pawimawh nih te emaw, thil tih theihna ropui tak emaw a ngai kher lo ve. Mahni inhlan zawhna thinlung ngil nei tak leh tumna nghet tak neih a ngai mai zawk a ni. Khawnvar chu te tak te pawh ni mah se, a alh reng phawt chuan khawnvar dang tam tak chhitchhawnna hmanrua a ni thei thin. Kan tih theih chu Tlem tham hle in lang mah se, kan theihna pawh eng tham mah ni lovin, kan hun neih chhun pawh tlem in, kan hmanrua te pawh chu bei tham hle mah se, mahni in a hun remchang kan neih chhun te hi kan hman that phawt chuan tih theih ropui tak kan nei ang. Pathianin awmdan tura a ruat zawm tura kan thinlung leh kan in te hi kan hawn phawt chuan thil tih theihna nun pek chhuahna hmanrua kan lo ni ang a. Kan inchhung atang te hian tihdamna lui tui angin an luang chhuak ang a, chung chuan nunna leh mawina thlenin thla leh ram rovah te rah hmuh tur a chhuah thei dawn a ni.